Russia in Ukraine na ru na kalmeka Russia dodalna anasata khop mai khothang ram thang thangin an rek na tiala Ukraine ne na ral thuam an pek tur thu an puan tak sup nuwa pheichuan Putinan nuclear ral thuam kap chuak tu te kha in ring ro u atia hetila hian Ukraine le Russia hruai tu te chu Belarusa anin bedona anin biak na tura hian Ukraine chuan an buaina chin fel chu an be seilem lo hlea an president Zelensky chuan kan palai te chu in tiam kamna engma tel lovin kan tir dona meeting hian ra tra achhuero ka be seivak lem lo ma se in dona atop theina turin ma kan la tiro chu mi puin ria se chumia wanga palai tir tum chu kan ni ate in biak na kalpui tu turte ro chuan Russia palai te chuan in rem na an nei thei nge an be sei tian soya ramayo palai te hi Belarusa an thlen nuwa in biak na an tran ngal don Putinan ral thuam hlau om vil tu te in ral ring tura ati lain in biak na a Russia palai ten rem na andua an thuam zia hi hriat thiam po a harnak mai tukin jing da ruka Ukraine sipai lamin thu chua an siama chuan Russia runa a sipai mason na chu amuang tarai maya hetilai hian civil mi te man thlona trum mun le mun poimo dang chu Russia hian an bituma atira an bitumber Ukraine sipai te mun be chu atlol to a ma hanson viau turin Russia chuan an ral rel dan an tidang lamani lo chuan tuna mason tura kalphung an lo duan to chu atop to anti British lam soidan chuan Russia sipai te chu ki fatranga kilometer som thum vela hla a anoma Russia in la kan tum hostomel thona trum mun in chuin Ukraine sipai te nen anin kap na sa hlea Chernihiv le Kharkiv te po rampahni sipai te chu anin do na sa a Ukraine Ministry of Interior soidan chuan civil mi zathum somnga pahnin nunnan chan towa chungjinga som pali chu nopang ania mi sangkhat zaruk chuang an hliam to ninan soya Russia chuan sipayeng zat nge an chan to tiero an puang chiang du lo zel khotlangram media te chuan Ukraine hi Russia chuan olsam taka alak mai thei be sein runa Masian tumangin thilakal talova Ukraine sipaile civil mi te chuan thi tha in anlodang ralthuam le sipai nga lama Russia chu ngam lo hlema se an khopui te chu Russia laka an la hum him theya Russia sipai te laka chiatna an thlen nual bok ninan soya ramthang thangin Russia chu an tui tharmek khovel puma poisa chet vel na tanga pe chua aneya anram poisa chu zazela somthum velin US dollar laka ahlutna atlaniam toa Russia thlona te chu Europe ram thangin anrama lule chua anphal to lo Ukraine hena ral thuam kan pedone titu anpungzel boka European Union poin pe kan tuma indo thlona te thona niyang tin economy lama Russia hrekna na jok te kalpui antum ta zel in runan trantira Zelensky yan ramthil ti theiber chuan hlataka tangin min clear ati chu khothlang ram te hian adik lo tilan tirin anpuya Ukraine chuan andu takan mu Russia ta nero thinur thlak tak turane sipai le ral thuama in puina chawani lova Tesla nei tu Elon Musk chuan SpaceX ta Starlink satellite chu Ukraine in internet an man theina turin achop saka Russia in internet ti top sak antum nuwa Elon Musk sian thalem mangin internet connection pek ni ro se tin thu chua asiam ngal tindara Russia sipain an run mek Ukraine nula lo chai tok te anom boka in daizai ang reng takane Facebook nei tu company Meta chuan Russia in Facebook kaltlanga Ukraine mi te hacking manga anbe na chu venan tum ti te ansoi Belarus president chuan khothlang ramten Russian rek na chu engtizong main adik theilova he buena hian Russia andem na thu anchak chuak cham chi chu Russia thinurna mai turani tina soya
ral thuam chelek mai duanga Putin a omdan atang hian chu angai dan chia pone Ukraine run chan bulpui ber chu khothlang ram te ne na anin zom wang ani pakhata khochak lam min ron nek talutu ke tin Ukraine hian khothlang ram te paldar atumani kha Ukraine Russia chetna khothlang ram te chuan sipaila tir lut lo ma se an theyang angin an puya in rolinomani chuan kanral thuam chekin kan hongang aloti to chu abula tranta niangai thei tur ania in rosakna ta na mange ka chua tak tak atum te ro chu hunin a hril dona mithiam then khatte chuan in ral ring tura thu pe khi a omzia chu tuna tanga ni hni khata achiang thei to tura atnga yene kum khatliam ta Geneva Summita Putin le Biden te chuan nuclear manga in dona chuan chak zok anom don lova heral thuam manga in do hi atrul lem love antia ma se sa se an thlen tak taka chuan an lam ta chuk ati theiome ral thuam hlawam mang tur hian Russia hi America angbokin in ral ring sa rengin aoma Putin athu soyatang hian nuclear ral thuam chelek a hlau omem ti chu hriat thiam a har hle ni in mithiam te chuan an soya ma se heti zonga Russia hruai tuin a soi chu ngai tha mai chi ni lo tin analyst te chuan an tar langane Ukraine buena in rolanom chuan tia alo soilan to ngai tuin tuna a soile chu mak anti ran lem lo bok nuclear ral thuam chetvel na hian ram rang te chu aninen thathrema US chuan Russia hi avilngun hle hlau omani chuan Defcon 4 apuang dona mase Putin athu soyatang hi chuan ral kheldar chu tundin muna alatiri talem lo US chuan Russia in ral thuam hlawom chelek tum manga asoi chua chu adem thu asoya Russia in rosak na hi trulova boruak ti so sa na ni atia chanle ta tum thu soilem lovin Russia hi din hun hlau oma ading love antia chanle chungchang hi chu soise chuan boruak al train Cold War chu khovelin kan ma chon thale thei hia lang tin analyst te chuan an soi Putin chuan khothlang ram in rol sek wangani thu alo soitoa Belarus president Soyangkha ani chuan khothlang ram ten rek na khir khiap tak tak Russia laka anlek ko wangin indopui pathumna chuak thut thei ani vetlat Russia do tura silai choizi nga kumsang ni le som panga a Miss Grand International Beauty Contest a Ukraine ayo tu Anastasia po atel veteran mai Russian rallian laka aram veng him tura silaya chelek lai thalak chu Instagram a phau chuaka anche naram hum him angai zia khovel ma atlanga puene social media kaltlangin Anastasia chuan tupo Ukraine ron lu tanoma lua tumapiang chu tha mai turani thuasoi hetila hian voina UN Security Council chuan General Assembly Emergency Special Session akowa Ukraine runna kalmeka humanitarian chungchang te ansoi hodona hetiang thut khom man mo hi kumsang khajakwa somriat pahni nulama anneile voi khatna turane Russia in Ukraine run hi a hlok puiwak don lo niin tundin hmuna chuan alangta indona silai thomarea mei khu te aral meu chuan Russia chu khothlang ramatrangin arang hlok to don niin tuna thilin lum le da na trangin a ria thei infiam na le ennom thlengin Russia chu tui thlaran nia World Cup khel tur zon na antumpui ram te chuan Russia an khel du tolova anin fiam mi tele lem chan thiam te po an tho pui te chuan anin zom na antitopa YouTube nei tu Google poin Russian media te chu an mani kaltlanga poisa lak lu an phalsak tolova European Union chuan an news agency pahni RT le Sputnik te chu an khapzui bok an economy chu soilo Asia ram market share po khothlang ram te hrek na wangin atla hniam ngala ramdanga tuial theiman asan chakrualin Russia thilman asang chakin an buai ngal dera Russia chu ading tamup niberin achunga cheng te chuan an thria a
Ukraine a hian ne na changpo ni se amanan pek tur chu asang hle khotlangram te hrek na wang hian an chevek do ne ti nei ro ani lem lo swift mang theilo ma se tlan chiat na tur chu cryptocurrency ya an la ne ya sum don na lama malak pui turin economy lian sa China an la om cheu bok khotlangram te an laka anin khar zui zel ani ro chuan economy ya an chiat phaviau don hewang hian expert te chuan Putin hian sipai chungchang le ral rel dan chu a hria a economy lamai ro chuan a hlo cham thung tin tun boruak a hian an soi chua ka ne Ukraine chuan Asmal Ramani te hi avan duaiber ani ta hialo me Taliban hovin Afghanistan anron lak tir khan mitam takin anraman tlan chua san ani kha a then chu thlona thla te an bet hiala khati khopa an mangan lai khan Asmal Ramani le achung te anupui le afa te pahni chu an tlan chuak theya Ramani hi Kabul thlona trum huna NATO tan kumsom pariat athoka US in nu do antum ma thalikal ta khan an tlan chuak Afghana hian in le lo nein an nun anua mangreng viawa ma se lo omat nai ti hriain chung te chu an tlan sana Ukraine chimlama Odessa anin beng bela Russia in Ukraine an run nuwa chutatrang chuan tlan chelein kilometer sangkhat za som an kal nuwa Poland an thleng theya Ramani chuan indo tlan sanin ramdanga kan luta indo tlan san boka kan chuale angai chu avan duai thak tak zete ati Ukraine hian Mizoram mi Catholic rongbol tu pahni Sister Rosella nu thangile Sister Anne Frida te anomek nia hriataneya an pahni hian Mother Teresa din Missionaries of Charity nuaya thok ve ania India midang te rualin an ho chho ve don nge don lo ti ro chu hriat ani lo thung